String nungchang YouTube channel lo Ngaihdamna lo clear thin tu zong te in zawai na rong kan bol lali so krista mingin chibai kan buk vek du cheu ni hei ka channel kal tlanga sermon kan da ang te min lo ngai hlut sak thina lo nei lo char ngai po ka be se ya chuwang chon min lo ngai thlak sak tu zong te in zawai in chunga thin lung takin lom thu kan han soi du ni tin ni tin jingda ruk atanga da ret in kara hian thupui sang mangin devotional hun karon mang thina video toy karon pe chuak thina min lo ngai thlak saka min lo share sak thau turin kanan som du bok chuwa tin he channel hi khongain la subscribe lo hau khan min lo subscribe sak vek turin ka som du chuwa ka ngen du chuwa tin like button kha khongain min lo me sak vek turin ka som du bok chewni achan chu like button kanan me khanin bidang te ne na khan he thu cha hi ngai thlatur khan avain pass thina mi tam takin an lo thlir pha an lo ngai thlak pha thina ni chuwa chon ngai thaliam top lovin comment kan pe kher lo ni pon like button ka khongain min lo me sak sham turin ngai thlatu zong te lo thlir tu zong te krista mingin ama sa in kan han som du vek chu ni le hei tun tu mai hian pathian thu cha poimo deuh mai han soi kan du a kan thu cha soi tur thu pui ta na karon thlan chu Hmangaihna hi Ngaihdamna ni ti thu pui mangin pathian thu cha karon soi don ani engponi sela kan chang in nga na turi kan chia range mathai bungruk chang som pali kan chiar chuan mi an bol hlo na te in Ngaihdam chuan in pa wana mi in Ngaihdam veang cheu nima sela mi te in Ngaihdam si lo chuan in pa in bo chhian na te Ngaihdam bik lawang ti kan hmoni atu thiang lim kan chiar te lalpan kan zatan mal min som sakro se tun truma thu cha karon soi tur hi thu cha zong ro pui ber ani hial karing achan chu kan vai mai hian thil ti sual thin Ngaihdam ngai kan ni a chu wangin kan chunga thil lo ti sual tu te po Ngaihdam ve tur kan ni te chiang em in ka ria chu wangin Hmangaihna chu Ngaihdamna alo ni tlat mai ni hei kan zir chwa tur ani dor ani hei khua lo lum reng hian kan fridge reng hong tai la tuivot kan da deuh fur mai ome freezer kan da phai chu kar lawa alo khal man vek thina ni hi chuti ang deuh chuanin mania kan fridge kan honga freezer kan hong chu vur khal hlom vek hi alo omani ti chuan chemte khong deuh hian ka chhuna ka kar boka khok hlok maya ti chuan plate chu vur khal khok hlok mai chu kan da ta ma se akhal ngai chuan om reng ta achan chu avo ema wang le akhal ne ema wang khan atui mai theilo ni ma se nissa a kawada ta kar lawa minute reilo te chungin chu vur khal em mai chu tuita zoi mai ni heti ang deuh hianin minun sual thak thaina thaber min hotlat tu te nun ti tuina thaber he nge ni kan rin achana chiang ber mai chu Ngaihdam nei ani lat mai ni chu he Ngaihdam nei poimo em maya tun tromai hianin misual ti sual thai fek kan ni a kan mishing buite kan Ngaihdam thaina turata na kan nuna thil thleng tur poimo em mai te Ngaihdam nei ra ro pui tak mai ngong ro pui tak mai anei dan chanchin kan zir don ani basketball player lar le mingthang tak mai hi oma aming chu Bill Beckner khani choi moina tam takadonga mase basketball chanchina amang reng ati sual palwanga turna sa anum lawang ti theini tlat mai kumsang khat zakwale somriat paruk thal lai ania Beckner le apol de suan final khelin chakmai theitur din mun anding to a mase in khel hun poimo lai takmai Beckner chuan ball chu lo dan thel ta hlau maya ake kara ball chu tlanga chu atom puite chuan an lo chak puita ni ti chuan mi puite chuan andem tak seta ache no Boston atangin apem pha hialani he Beckner hi ti chuan kumsang ni le pariat aloin her chuan Beckner ain khele ma sak perania bolvom tura in po cha lai tak chuan chulai muna en tu mi pui zong de chuan ama lo lomin alo ti sual an Ngaihdam zia en tirnan an thut muna tangin minute ni chung an lo ding ani Beckner ril ru a khoi ema an nu ko ul hiala mi tuit la soin chu khel mola chuan Beckner cho omani mishing te hi kan nun theuan in bi chiang taila ti sual pal nei fek kan nia kan chung kwa theu nu le pa Ngaihdam ngai reng ani na tak chuan kan ni nge yang ni tin hun kan man na te kan zir na te kan na thona te hian eng thil sual nge kan ti thin
Krista Hmangaihna dong in ti te hian Krista Ngaihdamna hi kan chang tak takem ti hi kanin so atul em in ka hria kan office kalna ten millo kan nga ema kan kaushan member puite millo kan nga em boka Krista hnung zui tu in ti si hian Hmangaihna wanga Ngaihdamna nun hi kan nei lo em ani abikin zoram Christian te pai chu Christian za zain tiram kan nia milem bethin kan ti te heng sa ko dang sang hian Christian te min mu tum dan hi an nei ve a maro chu Christian te hi kan lo trop em an mu tum ang hian min mu lo fo ni chung singa poimo ka te em chu thil dang chu eng po ni ro se Christian te chu mi chunga thil te swal tu te kan chunga thil te swal tu te a engang mi po ni ro se Ngaihdamna nun hi kan nei atul perani chu Hmangaihna nun ani lat maya Hmangaihna nei lo tan chu nun chu nei thei lo ni chu wang chuan Christian te hi Hmangaihna nun nei tu ni hian min mu se ti hi thil om per ni hian ka hriani kan mamo per chu Krista Hmangaihna hi nei lat maya chu Krista Hmangaihna lo dong tu te chuan an mihring puiten hmangai lo thailo midang ten ngaidam lo thailo to sok ti na ni chu lali suan min nei tiratum vanrama cheng tlak nun min nei tiratum per chu engei ni kan ring ani na tak chuan Hmangaihna hi nei lat mai ni ngai thatu du tak tu na khan hanin ngai to wang ta la tunge huadi nei huat deuh min lo deuh chui nei chiang ani tero I huat em I min lo em kha I ngaidam thailo ni chuan vanrama po kallang I ngaidam theidon chuang lo ti na ni Krista ro pui takin local to no na nikin ni lali so Krista local le nei lo thleng trep to chumi huna chuan he thi thei taksa hian thi thailo na sin do na ti kan Bible chuan he taksa hi ama an puinti danglam fekane don ti na ni ma se I nungchang I ril ru put mang I thin lung ka chu thak thleng thei ani to don lova tuna khan eng thin lung nge I put ti hi zona ka siam do ni he kan taksa thi thei chu asiam danglam vek don ama taksa an puin he thi thei hian thi thailo na sin do na ti kan Bible hian ma se kan thin lung ril ru put mang I chu tuna kan put mang ang hi wana seng chawin om don vanram thleng tur te nungchang chu thin lung chu Hmangaihna nun nei tu te ni don ani chuti ni chuan vanram nun thiang lim tak chu heleya kanin chunga kan kaushana kan zirna te kan na thon hmuna ten kan lo nei zok tur tina ni chu wangin pian tharnai na tumber chu Krista Hmangaihna lo chan leta ama Hmangaihna wanga Ngaihdamna nun nei hi ani thlat mai ni Christian min Hmangaihni ti kan hria kan sual te ngaidam to ni ti po kan hre chiang ani Christian te chuan Krista Hmangaihna chu Hmangaihna vekhen kan chang len ve ngaiam ti hi kanin so apoimo em ani kan Bible kan en chuan kan Bible a nge hian ngaidam ngai ngoi le Ngaihdamna changta kan mu thau maya chung zinga mi pakhat chu Petera hi ni ome Petera hianin kumthum le chan ve chungte meu mai I suan hnung azuya lalpa thil makti tam tak amit nge mutu de zinga mi khani thlat mai ni Pharati damlai ten aum vea Petera hi middel te mit ati warsak lai pon aum vea mu ve fek Petera hian ram ho en ho chu lai te pon aum vea mithi lali sona kai tho lai te pon aum vea abul nai beralo om ve khani tlat selani tui chunga kal lai te po kha Petera hian a mu ni khamo chutiang khop chuan Krista chu a hre chiang ema Krista hnung zui po adam chunga zui turin ain pe hialani Petera hi ma se he Petera hian pian thana tak takhalo changtlat lo maya alalpa chu khoi ange phat kha me chema voi thum ngot a phatani kha keini Krista hnung zui tu in ti te po hian Krista hi voeng san nge kan lo phat ve to te hi kanin bi chen ngai khop mai tro achang chong Krista hi kan za pui thin achiang lutuk kan ei indu zonga te hian khovel mi ang te hian kan kal le mai thina kan lo za pui fo thin a hnung zui ni hi kan lo zak thina ni chu kong tam taka hian chu wang chuan kan bel zo du chu engang mi po ni ro eng kaushan po ni ro I kaushan omna ti tak se da pathian chi bei buk tu ini poimo bera mani omna kaushan te mani loina kaushan te mani chung kwa te za pui tu te reng hian ani na tak chuan mi mu sit an to nge thin chu wang chuan eng ang din muna po ding ro eng kaushan po ni ro eng ang chung kwa po ni ro I omna kaushan I omna chung kwa idin munang angka za pui mi alwin tlang takin nun puila mi ten anza zo gangche chu kan han bel du zo bogani chu ma se ton truma hian unaw te o
อันนี้ส่วนมินจ่าปุยโลตีฮิกาไซโดนี่ละลิโซเฮียนจ่าปุยจางในชินไม่ละเกนี่เฮียนละลิโซเฮียนเอ็นติกไลไม่มินจ่าปุยเวงไงโลกันส่วนละวางินสรวกงัลงตินกันตานครอสาคานเข็นเบอันเนียอาโลที่โจกันนี่ตีกันเชียร์ตานกาไซโดนี่คริสซามินมังไงนะฮีอาวันเราปุยตักเอ็มเตรูเปเตอร์ส่วนอัลลปาจุจ่าปุยนับพัตตาตีกันเชียอารรันควงตาอัลลปาคริสซาไงสุอวาเอ็นตาตาตักเฮียนคริสตาส่วนไงดำน้ำมิดเมงมังไงน้ำมิดเมงมอยเละสมเอ็มเฮียนเราเอ็นะจู่เปเตอร์เฮียนอวะมุตานี่จู่มิดเมงมอยลุตุกไม่จู่ตัวเจ้าลวินจู่มุนตรังจวนอัตลานสวกตานี่ครับให้กันเชียดเจียนง่ายทิลอิโลติสวลปัลเอโมมีดังละกาปุยอิโลข่อยปัลเฮียนอีตรงใจจากละว่าปะเทียนเฮียนลัตตาเรียวเจียเฮียนง่ายเทียนฟ้านี่ตรอมีตั้มตักนุนาเฮตเลี้ยงฟ้าเอ็งมันทิลกันนันติสวลปัลเตเฮียนโมนูเลป้าดูเราดานักันปัลเตเฮียนนูเลป้าเตกันมุเชฟ้าเทียนตรอจุดยังเดียวส่วนนี้อินุนักขานินตีเราตูร์อิโลตีปัลสร้างเทียนจงใจจากเรานั่นเตอีจงใจเวนิปนอินจงบทเลี้ยงพลาวเฮียลตูเรียนอิงไอฟูชินมาเสให้ฮีเตียงจงเห็นกันสวยดัวเอเดนหัวนักขานชาตุบุลติขานินทิลอันดีสวลโปขานปะเทียนสุทิ้งมุนักขานอันบีรุกสันติกันเชียนีมาเสปะเทียนส่วนอดัมคอยงเออมตีนอารอนจงทัดไม่ลายเห็นปะเทียนเฮียนินเอวิเลดามันเตอันอมในเชลโลนิโลอดัมคอยงเออมตีนโซนารอนเป็ดลัดไม่อันนี้น่าตักส่วนไงดมาฉันดมาหอยกีร์ตีรีอาตุมวางโซกันในทัดตีกันเชียนีสู้วางส่วนตุนจุมาเฮียนเอ็งอังปนที่เลวติสวลโรกันปะเทียนเฮียนมินรอนในสวะอดัมคุยงไงอมตีนมินรอนจงชวกรังโจกตีนานิสุไงดำตูปะเทียนในเลวนิไตนังตูน่าทุจ่าสวยเมกตูไกงไงโปฮีตูน่าทุจ่าก็สวยเมกฮีก็สวยโดนโลติกันเชียงไงดำตูกันเนี่ยกันนุนลุยสวลส่งมินไงดำติกันเชียวันน่ะจวนติสวลไงเร่งเหลวอังเฮียนอันนี้จวนมินไงดำมาเขาเวลมีจวนินก็สวลนั่นไลก็ดิกเหลวนั่นไลตั้มตักจวนหงเงียงมาเซคริสต์เฮียนมินไงดำมามินซิลไฟนี่ตีกันเชียงจู่วางส่วนทิลติสวลโตเหลวตูรินอันนี้จวนจักนามินเปียมังไงน่ะจู่มังไงในอินวันเทงไม่เห็นกันเหลวช่างเล็ดไทยโจกันนี่จู่ตุนไลมีตั้มตักเตียงเฮียนเปเตอร์เฮียนอาหุ่นมาละมาขจวนคริสต์สุตีสาเชียนนัสเตียงเฮียนอาเลวเชเวลัดไม่มาเซคริสต์สุปัทเฮียนอันนี้ที่เชเจียงอินอาเลวมังไงโจกตาคริสต์สุไอเองกิมานี่ที่เปเตอร์เฮียนอาจิรเฉาตานี่จู่ข้าเปเตอร์ข้าครอสเข็นเบตูระอันช่วยโปขันอามาเงินอังเงยขันกัลลปาเข็นเบอังเข็นเบเวทลากโปกันนี่เหลวตีนอเดลิงจงเข็นเบงัดขานี่เปเตอร์ฮีสู้วันส่วนคริสต์ไงดำนัดสังเตเร่งนุนนี่อาฟันโอมเอ็มตีกันจิรชงเงยง่ายกันมาเฮียนินบวยนั่นเมนเราตักไม่ริงตูเด่นกันมาฉันโดนะมาเสคริสต์ไงดำนัดสังกันนี่ส่วนกันตานทิลละอมโดนเราตีนานี่สู้อาจารย์สู้คริสต์เฮียนทาราเทียงลิมกันจุงไอ้นรอนเลยจู่ทาราเทียงลิมจวนอามามังไอเล็ดเวนัทินลุงมินเปียจู่ทาราเทียงลิมนัทโทจาระจวนไอ้นี่ริงตูเตเฮียนเหล่านัททารามินเปโลกันปะเทียนเฮียนทิลตีไทยนั่นแหละมังไงน่าทินลุงเฟลตักในนัททาราวมินเปิดลัดอันนี้ไงดำนัททาราวกันตีฮีจู่วางส่วนกันมาเฮียนเอ็งมาเหล่าตูร์กันในละวะกันเหล่าเบอร์ตูร์โซซูทาราวเทียงลิมโปละจังเหล่าเฮียนกันมุฮิลพลังหุ่นกันบังพลังตีกันเหล่าง่อยตัวนี่จู่กันอินปีเจียนตัวโซนี่จู่วางส่วนคริสต์ไงดำนัทจังเตเร่งจู่สวลเนนอันนี้จิมเร่งไทยตัวละวะอีทิลสวลติชินอีจินชะเราอีละจิงเร่งอีละตีเร่งอันนี้จวนอันนี้น่าตักจวนคริสต์ไงดำนัอีละจังตักเราตีนานี่เอ็งทิ้งไงกันใบบุลาขันกันหมู่กัลลาตุนหัวจวนติสวลเลตัวสุตีเขาอมจัดไม่นี่สู้วางจวนเกนี่โปกัลลาตุนหัวจวนติสวลเลตัวสุมินตีนี่ติสวลเซลตูเฮียนคริสต์เฮียนมินไงดำเราตีกันเชียตั้งไงนี่สู้วางินคริสต์ไงดำในอีจังตักเสตนี่จวนมังไงน่าวางินไงดำตูนุนนี่กันนุนอินุนอารมณ์นิเวศให้โดนตีนานิสู้วางส่วนมินหัวตูเตกันเมลมาเตเนนัททับเปิดสวยไงดำนะเฮนี่มาถ่ายบุงงาจังสมลีปฐุมะอีเวงเต็มพังไงล่ะอีเมลมาเตฮอรอันตีอินเชโตเกยรอส่วนก็เชลเจ้าอินเมลมาเตจุมังไงโอละอติดูดาตูเจ้าจะตรงใจสักรู้อินป้าวานามีฟาเตอินนี่ไทยนานอันนี้จวนมีสวลเตเลมีชาเตจงอาจวนอันนี้อชวตีชีนะอดีนี่อินไงดำมอลตัวกันนี่ตีละลิสวมินเซอร์ตีนานิทัดไหม
ma se ke ni mishing te chu kan sual ema ma na ka ngaidam to chia tun tum chu to kan ti mak zelani ma se lali suan voi ni ilaka ngaidam an dil che chuan entinge soi voi sari ngaidam roti petera po khan isua zotani kha lalpa ka una win thil ti swal se voi zan nge ka ngaidamang adi voi sari mi ka ngaidamang adi ni kha ma se lali suan entin nge chan le voi sari mun som sari ngaidam turani alote ni kha Ngaihdamna hian chin lem om lo Ngaihdamna hian chin lem nei lo ti na ni Ngaihdamna thin lung hi vanram thin lung chu ni a ngaidam tu nun hi afan ro pui em hei kan zir chu mol molangai lali so hian kan mel mate min hotu te kan poisoi thleng hian mangai turin ngaidam turin min tia ma se ani na tak chuan kan mel mate mangai chu thil thailo top ani mishing rang chuan zirtir te ngei khan in lali so tong kam anan mu khan tiang chon tunge chandam ni thayang ti khan zon an pe hi an ni kha ma se lali son en tinge soile mishing tan ti rual lo hi pathian nen chon ti rual lo ani lo pathian nen chuan eng kim ti theini ate ni an pathian ming fakinum ro se chu wang chuan tundar ka ra hian ngaidam tu thin lung hi inei thailo keipon ka nei thailo mishing atang chon a harani ani na tak chuan ma se lali suan pathian nen chuan eng kim ti theini ate ni lali suwa mangai tu kan ne van poimo em zirtir ten na satakanin bo se na tangin kong khar cho ron hing dot tu ta ron soi dot dota tharau thiang lim chu an lu chunga mai alangin aron futa thawni kha mangai na nen rongan an bol tak tak maya mi thin lung sak tak tak te chu vur khala lo tu yang mai khan atui ta soi soi mai ni kha midang te an mil lo man to lawa mi huat an nei man to lo mangai na nen rong an bol ta so kani chu wangson ke ni po peterate khang tir ko te khan tharau thiang lim an chan ang kha kan chang veni photsuan ke ni pon mangai na nen ngaidam na nen pathian rong kan bol to jok to na ni chu wangson a poimo per chu I thin lung ado thleng kha tharau thiang lim pol na dong thei turin chang thei turin in bu sayam ti hi ni tharau thiang lim mi ani na tak chon in pek chhon got thei ni lawa adong tu ado thleng hi ain bu sai angaya tharau thiang lim ina aduang taka asoi thei tur din muna idin angai ni chu zirtir te pokhan engtin ngen lo chan theile ni som chung ka pindan chungnunga khan chonghei tong trai nan lo na ya tharau thiang lim kan lo ngak top lawa in ngaidam ton na ten lo na ya an sual pai ruk tenin puanga ahman lo ti sola te khan ngaidam anin dil to na khatia ni som chung an in buat sei khan tharau thiang lim lo thleng tur khan an mani lam kan lo in buat sei ma sa ema ta chon tharau thiang lim ka ani nang takin zirtir ten he na khan lo thleng theini chu wang chuan ingaidam theilo I thenom pa kai hotlat I kom chak pa ka nga te huat em nangma khan tharau thiang lim om lo te ka soi do ni tharau thiang lim nangma omani chuan ani na tak chuan eng vai nge ingaidam theilawang ingaidam theidon lutuk chu wang chuan tharau thiang lim mi ani nang takanang ma ne na athlen theina turin nangma kha in bo se lang lalpa min ngaidam ro kai mi sual hi lali suwa nge khan kalver cross ka sual min ngaidama katan pem thi nuang turin alo tur to atak sa dam lai reng omlo ril runat na vor to balo tur to ani na tak chuan chandam tu kha a thlan thi sen ang khan alo far ani kha thlan thi sen anga far khop kha choni na tak chuan a lung kha puak ke tinani chandam tui a ril ru na lutuk a ril ru kan tin lutuk ma se chung a ril ru tin ngoi tu chu min mangai se kan sual na zong song min ngai dama min silfaya ama thi na le thole na zara chuan chatuan nu na hlo to khan chatuan nu na kong a min om tir le ta chatuan nu na kan chang le thei ta ni chu krisa ro pui ro se chu wang chuan apoimo per chu krisa tok tur hian krisa ne na inzom na nung nei tur hian krisa hi mamo ve ni in thriam inun hi atui halem ti ka zon do cheni chu nun tui hal na krisa mamo ve ni in thriani phochon nikodem po khan krisa mamo a azonga anin muni kha krisa mangai na chuan nikodem so anun zong songa thak dang lamani kha thulung thar ko shan lo triak tir te zuiral mai tura mi ten an ngai kha krisa an thi tak nu khan a zuiral do ni khan an thria ma se nikodem mi ho satak farisai hial ni thei kha ane izong zong chu kha ko shan triak tir te ral le mai tur mi ten an ngai kha aron chom dol ta ko shan nung em kha aron din thar le ni kha chu wang chon nang po he nikodem ang tho hian krisa hi zon ve du na momo ve ne in shia na inei ni photchon izong nge ngei don izon tak tak huna chon I mudon
ani chuan tharau thianglim chu apedon lutuk che chu tharau thianglim zara chuan chakna thil ti theinai lo nei ve dona chu tharau thianglim chuan ama Krista Hmangaihna thanlen tir don che ni avan poimo em teru ti chuan engtin nge inun chalo danglam ta gangle inuna chuan midang ta na nun chuat changna i hriat ang hrevelo ten hena hril hriat changna a thlona i dong kha a thlon vekin sem chuak don te na ni chu wang chuan a poimo per chu tun tar kar a to per na ta na kan soi du chu Krista Hmangaihna hian i thin lungi a thlak danglam ve tu em te hi ka zon du che ni Krista Hmangaihna ina thin lunga thlak danglam te reng reng nun chu Krista Hmangaihna an thang liana an mishing puite Hmangaihna an thang nge thina ni chu wang chuan tun truma hian ngai thla du tak Krista Hmangaihna so atak nge ya lo dal hriat a lo tem turin ka som du che a tharau thianglimina a pol don che lo dal tu inuna khan nge om chu lo pai bo ngam la Krista Hmangaihna so tak nge inuna lo thlen nge ya Krista Hmangaihna wanga midang te ngaidam tu nun chu ilo ni ve nge thena turin kan thu cha soitak zong song taka lalpan kan zawai tan mal min som sak theu ro se